ole le tu te hin zawain chi bai ka lo buk le vek chawa tun tin huna hian hei theiriat kawngchung hi voin hi june ni nga ani a kup sang ni som ni panga kawngchung kawng kha ke akal na tur po om lo trip to kan ti kha hi hen tin nge mani hei khotlang siam try tu te han lo siam dona ke akal theina tur chin hi mark an pe a margin line an siam to a chuan kawng hi hei ala khi thlaje la kan ti kha la hila bal lawa bal tura kan ngai la bal law deuh kha ni a nimin lama khu la ya lunglian pui kha ta chuan update kha mu chakin om thina wang khan hei tian helam pangchin po hi kalrem ti to vak lo ni a chuan hei ti han kan hruai tu te han a lo om chin an lo siam a chuan nge tui hok diversion ten lo siam bel le nge shelawa hei khotlang hruai tu ten nan thok mup mupa kung two wheeler tel la kal thei dan turan siam nge hei han thok rim khop maya kan han biang biang te po tlem de kan tumanga so lai so khwarduk to khani a so khwarduk to kong kal thei na chin po so a hlom em to mi ni kho nimna khulai khwan lunglian pui lum kha ama kho two wheeler dan po khan an free tan zuk mai ne chuan hei kan hau tu te anh tia xem ngay tụm two wheeler lên cái xem tụm mi two wheeler tel linh thầy tu ran anh xem mà khotlang phải tu te nan thok muk mu pa he tu kin chu anh thok rim khop mai a chuan helai bal trip hin ti tlang em ti in ti bal lo long em bal lo long ma alom a boy thak lu tu ka he ta kawngchung ta na he ta kwal thak khu har sale tu ka boy thak boka two wheeler tan phei chuan a hlom ni chumo kong chung ain kong hnoi khu hlom zok ma to a cham chu khulai khwan in tok ta se lei lo chim le khan boy thak em a chuan kan sha le tor pakhat chu he lampang puram heng lo te hwan thlang lampang hi akaw vek to boka he so lampang lamin lo lampang somo ta son hwan chan ve deuh thwa sonin leimin tur ang kha om vek boka ni chu nimin lama an han hua an ni poi khoi chin ni an khoi bom te pon choi chua ka tiang ve kha nia kan tin phun chu a boy thak khop maya khu lampanga khwan lei tla tur ang khan ala om veka chawang chuan thlang lama kal thin po hi fem khurangai hle mai ni chuan hei ti hian han siama ti khan an han siam mup mai ni a hei an fai tu te hau an lo thok rim khop me tu kin chu chawang chuan in two wheeler kal thein an siam thei thua chura ngai lei la han cement in an chung don ni oma hei kan VCP te ho te po an lo oma two wheeler kal thei sam da an lo ngai to ham ni chuan he la hian apu in hoi kha khoi chin a nga kha nge ka ki te kha so lampang sai ta ma so zat ve thlang lampang hi au khi phei ve ka chu mi pui he lampang kal tlang thin te bo kan fem khurnan kan han sei non le a he lampang hwan he lampang hi hu lampang thlang lama khwan a khit thla ve ka ni chu chan ve deuh tho khwan mo hi pu ram hing lo te khwan kha nia khu lai khwan khit thla ve ka chu kaw vek to ni chu kut pha leng han a khit to an ti a chuwang chu kan film khurtla nan he lampang kal tlang hi kan tam em sang chal lampang te zo bok lampang te le so lampang jin vei vak thin te tan po film khura kha thak hop mai ti in kan han in sil le ni chu he ti hianin cement khan in chung don ti na ni mo a tha mai tro to hilar te leng the khan a lom don ke ni te vak lo thei lo office kal tam ta kan oma office kal lo po school no pang shwai eng mo za to ma salama kal lo thei lo hi tam em maya to kin chu ra man na fel tak nen nan lo thok mup maya shwai tu te khutlang shwai tu ten fak om khop mai hei to khu khwan an chung nga cement in an chung thadon ni chuan an chun thla khuna hianin fit li hatlingem fit thum bor vela khwan zo thei chin kha two wheeler zo thei chin kha ani don ani chu chuan tukin jing din huna chuan leim min thar em chu mu tur chu om chuang lawa maro chu kan sha tura chuan helai kong min chin hi khulai khu ala khwar ve kan ni chu mo khulai min chin a khwan a khwar thazela ka than zoom chinanga khu
ti khuan khwar veka chuan helai chinah hian an cement concrete dawn ni chu chuan helai hian he chin hi two wheeler khan an zunga an zut anga ti chuan hei rora nen an chumuk mupa two wheeler tan po film pur ta ka zo nga yang le hi lai bel ngam hi to don si lo tro kan lai nam di lo ngam shi lawang chan chu lo la sur chuan a khwar tla ta lo achung ko pang hi lai ngam alan ni me lawa thil thui zo ka thlir chuan lai puk ngam alan ni lo a lai zaw ngam alan ni don lawa chuan hi a chan chu a chung ri la son ala khwar tla ta wang khan hei ti khwanin Allah he lampang khu khulai min bak chin phaya khwan akaw ta to ni chumo le kha chu chu jin vei bak te helai kong mai kal hau te kha in lo film khur em don ya ti kan han cha le bok ni chu chan chu ra sur lai phei chuan tlan lo te po him jok mai thia chu chu ni tlan lo thei lo din na ding hau tan po khan film khur na kan han aware lo ko ni chu hei kan try to ten an thok mup maya two wheeler len huna hianin van tlang kal thei anol pi kal thei nan hong don nge chu kal hre chawng lawa chu kan try to ten thu thar anon nei le thoi tura ngai la chuan lai khulai khwan mo two wheeler tan lom bi kan tro chon mo helai kong hi siam ta ula anol pi kal thein min siam ang two wheeler zong two wheeler cho chu kan no thadon na so lampanga kaltlang hau tan te po khan veng chung chau ni lo anol pi kal thei tu khan an siam don ani chu kan pe thoi tur angai la nak tuk lama te chuan nak tuk le lama chuan hon thei mai thei ni a char dan zerin mo ai an thok mup maya kan VCP thu soi khan lo shanga hetian school no pang kaltlang lo thei lo hi angi mo zo thin om ve box si nei hian an ta na him zo ka tur kha khotlang fai tu te lang ngai to mupa chuan hei ti hian oi in kal don mi bai te ba bai lo to school no pang he ta sir da han kal ro bai te chuan ti hian lung le kal te thera ta ron kal te ti khan an kat ven nuk box si a chawang chuanin kong him mishing ta na him tuan han bot sai ani a fak alom khop mai two wheeler tel kaltlang thei thoi tura kan bei se ya min bel ze te ani lo chuan chu kan bin hun ani thu thar le vela le kong an hon vela kan on update le don ya two wheeler ak kei bak thin te tan chan chin thar thoi tura anga yang wena tan chuan kha zong kha an update thei lon ta se ni ma bye he no pok try tu bai lo lang ve ro se no how no pok try tu te ani hi han school no pang te khu ta thanga ya an ma ni chwa top chi ni si lo ne bu boy tak en tro ale kha zong kha ra se clear tu te en za vai chu galon thu kan soya chon helai chauh hi khi chauh ve kan ni ti kha an lo thar thar le bok nga film khur takin tei vak te zin vei vak kal lo thei lo te in lo om don ya zavain bye tiru le men school no pang ni mo hei chu ani em men school no pang ha